Thlirtu zawng zawng te chibai ule. Tun tumah USA Army Captain Vanal Rinawma kawmna kan han nei tur hi kan phur a, kan lawm em em mai a, hun lawmawm tak mai hun mi han kian avang hian amah hnenah lawmthu ka sawi tak meuh a ni. Awle, Puawm, i dam em kha? Aw, ka dam e, a tha. Hei, Zoom atang kan be thei hi lawmawm ka tia, tin hetianga min rawn ngai pawimawh a, hun hlu tak mai min pe te pawh hi keimah lam atang pawh hnenah ka lawm tak meuh a ni. Umm, ka lawm tak meuh a ni kei pawh i lawm. Ai khan ka lawm a nia tih kha khan sawi nawn leh teng. Hei, han sawi tur leh han inzawh tur pawh kha a tam viau dawn a, amaherawhchu tun kumah, tun tumah hian kan cover seng lo vang a, USA ah captain ni thei turin Lalpan a chawi mawi che a, chu chu engtia ni thei nge i nih te, i background ang chi te, i seilenna chhungkua khawi atanga lo kal nge ang chi te kha khawngaihin min hrilh thei em? Teh meuh mai. A kei hi Saek khua ka nia. Saek chu rih atanga mel 60, 44, 60 vel maw Falam kawngah khianin a awm a. Falam district kan tih ang chu Falam township a nia tuna hma kha chuanin tin khitah khianin ka piangin ka sei lian ti ila a sual awm lo e hmun hran hranah chuan school kal ten ka awm bo thin na a marawh chu khiti lamah khian a awm tlangpui a marawh chu India lamah te khan school kal te khanin kum li vel te ka zu thang bo ve a in ka rawn sawi chho duat duat mai anga heta high school Ti mai ang matric te kan pass khanin India lamah kum li vel te zu thang khanin ka zu awm ve a school kalin chuanin ka rawn haw leh a Burma lam bawk ah Burma tang khanin kum 2001 ah US ah sikul kal turin ka rawn kal ve a chuanin Jackson Mississippi ah khuanin Reformed Theological Seminary an tih ah khuanin ah Master Divinity kha kum thum ka zir zo a, chumi zawhah PhD hemi Intercultural Studies kha ka zir zo leh bawk a. Chuanin Maryland lamah hianin ka rawn pem chho va, hetah Korean biakinah khan kum nga lai hemi Young Adult ani chuan Pastor min ti mai a, Director ang khanin ka awm ve bawk a, tin chuta tang sipai lam luh kha ka tui ve bawk a, tin a lo remchang ve bawk nen chu chu sipai lamah ka lut ve ta mai a ni. Umm nia, pakhat pakhatin ka inzawt chho ang a tiraw i sawi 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 leh sawi hnu i sawi i chanchin hi a tam a, ngaihthlak chak awm tak tak vek a nia. Tichuan, hmanhmawh lo ila, mipuite tana tangkai tura kan ngaih ang chi zawng zawng kha ka rawn zawt chho hmiah hmiah cheng a, hun ren vak a ngai lo a nia, hun ren a ngai lo a nia. Mipuiin an hlawkpui tur a nih phawt kha chuan hun kha ren lo ila, tiraw? Ni e, teh meuh mai. I rilru awm piang kha rawn zawt mai rawh. Umm. Le, sipai tih ringawt kha chu i USA ah hian a tam em em mai a, sipai tih ah khan eng sipai ah khan nge i luh, engah nge i nih chuan eng reng atanga tan nge i nih tih kha a hmasa ber in min hrilh thei em? Teh meuh mai, US Army a ni deuh mai a, Army hi kan lian a, Chuanin ka luh tumna tak kha chu Navy a lut tum zawk kha ka ni a, Navy a khanin application form pawh kha engkim ka ti fel deuh vek tawh amaherawh chuan process chhung kha a rei nen kei ka lo nghak hlel nen Army lam kha ka va dawr kha an lo phur ang reng bawk nen khanin Army lamah khanin ka lut ta a, Navy kha an thik thu chhe deuh viau a, Army nen khan an biak pawh theih avang khanin ka application te pawh kha transfer kha ngai ta maw velah khanin an transfer duh lawk lo tih ang te kha a ni a, amaherawh chu Army lam hi a tha ve tho a ka hriat avangin ka lut ta a, ka luh khanin hemi first lieutenant an tia chu chu Thla ka chhung First Lieutenant kha ka va ni a. Army ah chuan a tlangpui thun officer hi chu Second Lieutenant atang khan an tan ta a. Lieutenant nih chhung hi kum li a ni. Second Lieutenant kum ni ania nga First Lieutenant kum hi chumi zawhah Captain lut tur kha ania. Mahse chu keini chu educational background te kha kan lo neih ve tawh avang khanin leh tlangpui thun officer hi chu hemi undergraduate maw bachelor degree atanga lut an ni tlangpui a amaherawh chu keini kan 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 hnathawhna ah hi chuanin master a nih loh leh PhD te lut te kan nih avang khanin kum khat chhungah captain ah min promote ta a ni ber mai. Graduate tan chuan thil a lo awlsam deuh bik tihna a ni maw? Degree nei sang deuh. A awl a awlsam nia graduate na nana kha chu candidate zingah pawh khanin min duh zual ta a, a bakah promotion zel atan pawh PhD te kan lo neih kan lo neih kha chuanin midang ai kan kan competition kha a sang hrim hrim. Aw, a ni tak chu a. Tichuan, enge sipai in ni bawk a, chuan mi tam takin a kan hriat awlsam dan chuan sipai pastor te kha kan ti mai a Mizo tawng kha chuan. Chuan chaplain kha a ni tawrh in in nihna dik tak a kha chu. A dik chaplain a ni a, kan mawhphurhna ber hi chu chi hnihin a awm a, number one ah chuanin commander adviser kan nia hemi moral kan tia a nun khawsak kawng ti mai ang maw sam zawnga sawi chuanin a thil tha thil tha lo nun dan kawngah te kan advice a tin sakhuana kawngah te kan advice a tichuanin a kan sipai te a hrehawm nuam an tih na kawng an a rilru hahna buaina neihna kawng ah khanin kan commander kan advice a chu chu number one a nia pahnihna ah chuanin kan sipai te a sakhuana leh rilru lam buaina neih a khatianga support tu te kha kan ni ber mai hetianga civilian pastor ang nen hi chuanin inkhaikhin thei chiah kha ni lova chhan chu civilian pastor chu a member an nei a member te kha an sakhua in ang maw Christian an ni a bakah a pawl ti mai ang hemi denomination in ang khat kha ni ta keini sipai ah chuan a ringtu te ring lo tu te ni lo pawh leh sakhuana chi hran hran nei maw kha ti ang kha kan awm ma kan hna kha chu khang zawng zawng support te kha ni avang hianin commander advisor kan nia chuanin sipai te buaina chingfel tu kha kha kan hnapui ber chu ni mai. In luh hian hei midang ka kawm tawh te ho hi an training hma a an inbuatsaih dan te thi a pawimawh dan te an sawi a. Anni ho nen khan In luh hian a buai dan ang te leh engtinge inbuatsaih dan tur ang chi te hi a inang vek em? Aw, a inang vek. In anna lai a awm a, in an lohna lai a awm a. Keini chu officer kan nih avang hianin hemi BOLET kan tia basic officer training kha a nia maw? Tah chuanin hemi initial training ah hi chuanin a in ang tlang khat hrul a, marawh chu officer hianin kan hriat tur bik staff officer kan nih avang khanin khami atana bik training na kha a hran pahin kan nei a, chu chu enlist kan ti ang chu maw enlist ho nen kan an lohna lai chu a ni. Tichuan training in va kal ta, training ah khan a rei bik te a awm em? Emaw a rei lo deuh bik zawk nge nangni lehkhathiam tan chuan? Awm hran lo, an ang vek thla thum kha training a nia, thla khat leh chanve kha initial training an tia, thla hnih thla khat leh a hnu thla khat leh chanve kha hemi classroom training hi a tam deuh zawk tawh maw? Chu chu thla khat leh chanve kha chu Pu te ho pawh hianin min hrem phei chu ni lova min train na viau a, a vin te pawh hi min vin in min hrawk a maw. Chuanin a hnu thla khat leh chan ve ah kha chuanin tlemin an inthlah dul ve deuh a, anmahni rualpui ang deuh leh. An mi leh sa te ang khanin min min treat ve a ti ang khanin a tir lam chuan a hahthlak ve deuh tihna anih chu. Physical training ah buai nei nei em? Ka nei lem hran lo, ka van nei a, buaina nei te pawh hian awm tho a teh khi nana a sang hlau te anih chuanin heng tower sang taka tanga hrui nena chhuhthlak te anih loh leh hrui zawh te maw a hrui a uai te ka tiang kha a awm a, chutiang hlau tan chuanin thil hrehawm chu a ni ve kan thiante zingah pawh khan an awm a, tin a mut hi kan kham lo a, chaw ei te hi hmanhmawh a ngai a, kan hei sap tawng tak chuan kan fachhit kan ti ang chu maw, kan chauh em avang hianin thil theihnghilh leh hamhaih leh a mut chhuak hianin min chiah piah a ni deuh ber mai. Marawh chu keini thingtlang pa khing laia seilian tan chuanin hahthlak lem a ni lo. Umm, a lawmawm tiraw, beidawng hian awm thin tia lawm i kha. Awm e, a bik takin at least lampang hi an hemi an pu te kan ti mai ang chu maw trainer ho hianin an hrawk nasa thei a, an vin a, movie ah te pawh an siam hi a awm a awm in lo en tawh pawh a ni thei a, heti ang reng deuh te hi a nih avang hianin beidawng leh rilru hah chau khatiang kha an awm ve fo a ni. Marawh chu keini officer ah hi chuanin thiante nen te ka inkawm ngaih a, kan inchhawm dawl a, tichuanin ah chuti em em a inhrawk natna leh intihhrehawmna kha a zia deuh i ti mai ang avang hianin ah enlist ho ai chuanin kan tawrh a nep deuh ti ila sual lovang. Tichuan ral kha indo ve thei em kha? Aw, ral do tih hi chu awmzia chu ral ramah kan kal vek a, chuanin keini hi non-combatant kan nia avang hianin ral do phei chu a ni chiah lo a, amaherawh chu ral kha chuanin min min kap ve tho avang hianin physical takin maw in fit te ngai a, tlan chak zawk te ngai tih nan hi chu chutiang chuanin ral ramah pawh Afghanistan ah te han awm ve tho vawm aw tin ral awmna tak takah pawh khanin ka kal a ngai a chhan chu ka sipai ten kal kha chuanin ka kal ve tur kha ni mai a kei ka kal loh bik chhan kha a awm loh a bakah ka kal khanin anmahni tanah an thur phah ve bawk a avangin kal kha chu kan tih tur a ni ve mai. Silai in keng ve em? A, keini hi kan keng hran lo. A, marawh chu assistant kha ka nei ta maw? Assistant hi bodyguard ang deuh khan ni ve a, anni khanin kawng engkimah khanin min veng humhim. Anih chuan entir nana a inhmachhawn te lo ngai ta se silai in ken loh kha chuan mahni self defense tul chinah khan intia hma lak tur nge ni ang? Ka assistant te khanin min hma min lak sak tur khan ni mai a, an lo thi anih kha chuanin vengtu kha ka nei tawh lo a, hemi Geneva Convention ah khanin a dan tak a kan ral te khan fing an fel anih chuanin min kap lo tur khan ni. Ka ka uniform atang te ni lo leh ka ID atang te khanin ka nihna ka ka sawi a ka hrilh kha chuanin min kap lo tur kha ni a. Marawh chu a kan ral do te hi tun angah chuan ti mai ang maw ISIS te an ni a keini ang phei hi chu min haw leh zual a avang hianin high value target an tia thah hmasak ber atana min duh kha kan ni ta officer kan nih thukhat ni se tin kan nihna thukhat ni se avang hianin classroom ah te pawh kan kan sawi ho nasa maw a danah chuanin kap thei lo mah ila Kan thi dawn a, mi inna kan nunna rawn la dawn a nih chuanin a kan inveng humhim ve dawn lo mi tih kha zawhna lian ber chu a ni. Avang hianin a ram thenkhat heng Australia te chuanin keini ang ho chuanin silai an keng ve tho a, tin heng Poland te maw ah te pawh hianin a silai an pe ve tho a 9 millimeter. Mara chu 9mm tiang te hi chu ngai thatna kha ni mai amo heng assault rifle zinga pistol lo lo pai te hi chuan awmzia vak em em kha nei lova. Tiang khanin a dana US dana le Geneva Convention dana kini ho chu ken phal lo ania. Mara chu ataka chuanin kha kha chu atakin hril mai selamo. Ralin do na mun hi adang dang khan i dona rameng zat te ngei i kal to ral do turin. Egypt a khan ka vakala ni South Sinai a mara chu kha kha chu combat deployment ani chia lova mara chu ni thei boka chuanin Afghanistan a ka han kal boka Egypt a khan thlakua ka chama Afghanistan kha thlaku cham tur ka nia mara chu thlaku a khanin Belgium lama ka inson kha tu ta ka wangin thlaruk aral khan karan ho. ISIS hun lai khan iwat chuak vem ISIS be turin itong fuem. Kan kan vakal po khan ISIS ho kha ani deuh ber mai Afghanistan chu Taliban ho ne chuan chi te me mi kan poi to lo mo. Chu ISIS ho kha a Taliban ho po khan an poi pui ve zo kha ISIS le Taliban kan ka brenga ke ni tan ka chana le ha dam phiana maro chu kan do ber kha chu ISIS ho an ne. Chi le liam kha ni tin kha mu tur om ve renge tinge in lo him phian zok. Om han lo hami fighting season an ti lo le war season an tia hun te kha om ve mo. Chu an ni po khan an du du huna in dawang wan ti bik lo wa khami in do hun kha kan nei ya khani huna khanin in do kha ani ani ta a ta pui thu chanin ami August September vel mo alum lu tung hi chanin an ni po nan pe bik lo wa ke ni po nan pe bik lo wa khami tle ma an dai deuh hlek a khanin ka fighting season khania chuanin a thi ka om chung khan a thi mi paruk kan nei a ti chuanin a pon lama kan va chua hianin hemi suicide bomber mo motor ne na kan motor ran chu ti puak ke tiang te kha an om zo zo thin bokatin kan om na base kha fenti ania fenti a hianin hemi rocket launcher ne na ra la mel khat vela tang hemi ran kap thin ta mo kha kha eng tik lai point kha ro chu a om ti mai ang kar khata voi ni voi thumอันนี้ปอขันขัดอย่าง rocket launcher บอมขันในเจ้าบิ๊กแล้วว่าอันในชุนเตะเตะมีรันกาพันอยู่แล้วมั้งอาวางเฮียนินการขัดเอาไว้ทุ่มเตียงตะค่ะมีรันกาบเชนรัลอันเดาหน้าช่วยกัลเวทเซลตาอันนี้เลยอันนี้กะไล่ตะขัดนังเองเอรู้ตีชินอันนี้กะนะบุญขันินก็มีรันกาก็ฉะนั้นอันนี้กะนะบุญขันินกันเล่าอมเสียส่วนนี้อะไรรูปไทยน้ำมันที่ไม่ยังมั่วมอเตอร์เพลาเต้นี่เราเละลุงเพลาเต้นี่เราเละมัวเพลาแต่คานินเราเรรูปคาดิเวไม่ยาตินจันปุยไอเต้นอมขจรนินเรรูปแรงพวกข้าไทยบีกเราว่าจันปุยอย่างเตค้าอันนี้แบบอันนี้แบบไหนอันมาหมออเปียงเราจันปุยตัวละเราเรดี้ข้าจูดอนตีนั่นนี่มั่วอินน่าอันนี้อันนี้แบบไหนค่ะที่ส่วนนี้สินะฮัน counseling ลับแต่ฮันสิมอร์มุตัวเองอังเช่นเฮียนเงอันขมวนปุยเจกี่มาอินะก็ก้มไงดาละเจอที่ไม่ยังมั่วอันนี้ปอยนะมินไงนะดาละเจอเฮียนินขมวนปุยดานี่ปะขันเนี่ยปะขัดอันอังละวะมาเราจูแต่คินานะแคทอลิกเขาอันสาขวเอ็มเอ็มมาตินแคทอลิกเขาตานจวนไก่นี่จูให้ลัคกี้สตาร์อังเดเวลัคกี้ชาร์มอังเดกะที่กันตามว่ากันวัดเตลเวียนบุลกันอมขจวนินศิลายมูเตขานินกาฟูไทยเราดีกและบมเตขาอันบุญหายพวกไทยเราเดาตัวดีก็ไงนะคะอันในเวเดจวนนินอะโปรเตสแตนต์ซิงอะพวกขัดอย่างเดาเท่าขานี่ไก่นี่กันบักกะลาตรงใต้นั่นเองกันมันปุยเตนี่ขจวนิน Kha khanin tam tak an rilru thlamuan ve maw. Chuanin a ring lo tu te pawh kha min kawm ngaih te an nih kha chuanin an zinga officer lo tel leh an zinga khatianga kan lo tel hrim hrim na khanin hei sap chuanin ministry of presence an tia kan awm ve hrim hrim na khanin an hnenah muanna thlen kan ti ang chu. Hei Pathian thu keini chu Kristian te kha chu Pathian thu hriat tir a chhandam nih tir kha an tum khan tlangpui ta rawngbawl tu te chuan. Nangmahni ah khan tiang kha tumna a awm em i nangmahni rilru ah te? A danah hianin a theih loh hrim hrim a mi kan sakhuana a inlum let tura thlemna amaw a nih loh leh tih luihna amaw kha kan hna a ni lo. Marawh chu mi in an rawn dawng sawng a nih kha chuanin kha kan hrilh hrilhfiah hna te lo kawh hmuh te kha kan hna kha a nia. Chuvang chuanin kan hna ber kha chu hemi anmahni rilruah muanna leh phurna leh an an hnathawhna ah teimakna an neih theihna tura thusawi leh thil tih kha a ni deuh ber mai. Tah chuanin entir nana Muslim i lo nih chuanin Muslim tha tak i nih theihna tur khanin thu ka hrilh ang cheng a. Chuanin Muslim ka lo hemi anmahni Islam dan leh dun leh an thurin te ka lo hre vak lo a nih kha chuanin a hria hnenah kawhhmuh te che te ni lo leh a hria kha a rawn sawm a, khati anga nangmah hnenah thu sawi theitu tur ruahman leh buatsaih kha ka ka hna chu a ni. Umm. Ani chuan sakhua na zawng a han kal nat vak kha a rem lo a ni maw? A rem lem lo, sakhua na hi kan ti tho a, tehkhin nana Sunday ah te chuanin inkhawmna kan nei a, peih peih khan rawn inkhawm ve tho a maw? Ti lova khatianga sakhua na anga mi beih tlut tlut hei Evan ang deuh chi a, han han chet kha a theih loh hrim hrim a danah chuanin a tulna em em pawh kha a awm lo bawk a. Sunday ah hian a mi tlangpui inkhawm a engtin nge in hman dan? Sunday ah hianin hei kan base ah chuanin chapel kan ti ta maw chapel kha a awm a, chu chapel chu Christian ho ta bik a ni chuang lo a, Muslim ho pawn an ti tho a, Buddhist ho pawn an hmang tho a, Chutiang bawkin sakhuana dang dang khanin an hmang thei a ni. Chu chu a hmang duh te khanin kha kha kan reserve ta chu chumi hunah chuan Catholic ho an khawm a, chumi hunah chuan Protestant ho an khawm a, chumi chuan Buddhist ho tih ang khanin tah chuanin a a tlangpui thuin tlem a reng sang heng Colonel te Major ho hianin inkhawmna chuan kai hruai ta maw. Keini hi chu A zeuh zeuh hianin duh chuanin thu kan va sawi ve a, duh vak lo pawhin kan hna zawk chu keimahni Battalion-ah khan a nih avangin hemi biakinn lam hi chu Garrison an ti ta maw, khati lamah khan kan tel vak hran lem lo, tel lo pawh hianin pawi tihna em em an nei lo, kan va tel ve duh a nih kha chuan kan tel thei tho va. Umm. A nih tak chu, piangthar tak tak ang chi te hmuh tur an awm ve em sipai zingah hian? Awm teh meuh ve, ka sipai zingah te pawh hian sakhuana tui tak tak leh kei ai te pawh hian an tui zawk a ni lo mi tih tur hi an awm ve teuh a maw? Tichuanin ral ramah te kan han kal hi chuanin an tui zual bik kan ti ang chu. Thih te kan hlau a, buai te kan hlauh avang leh tin in lama chhungte nena inhriat thiam loh leh inhmuh thiam loh te kan hlauh avang hianin sakhuana lam tlangpui thuin kan ngai pawimawh zual. Umm. Nge thih hlau tak tak te mi an nih di ve hlawm a sap sipai ho hi? A ni e, mihring hi chu ti mai ang maw thih hlau hi kan ni deuh vek a, avang hianin kan thih hlauh lam hi a inchan viauin ka hria. Umm. Tin, hei ka lo hriat dan chuan tunang thangthar te hian sipai a bikin sipai te zingah hian ai upa te leh enge hotu te han inzahna hi a tlem tawh hle mai an ti thin a. In awm lai khan chutiang sawi tur hmuh i hmu nasa em chu ang tiang chu? Keini ah chuanin kan inzah Viau thava inzah danah hianin keini Burma lam ti mai ang maw, khawchhak lam inzah dan hi chu a hlauh hian kan inhlau ta a ni. Mahse heng Sap ho ti mai ila western zingah chuan inzah dan hi respect hi a ni ta a, a rank te te khan kan awm ta a, chu chu thian ang khan min en ve tho va, mahse kan hna engemaw ah kha chuanin an pute anga min en a tul ta kha a awm a, tah khan min en lo vei a nih kha chuanin kei khan duh tawkin action kha ka la ve thei ne. Avang khanin khatiang te te kha chuanin kan in respect lutuk tho. Dan dan chhungah chuan kan in respect ti mai ang maw. Marawh chu kan in hlau chuang lo a, kan in ṭihin kan zah chuang lo a. Theihkhin nana kawnga kan tawk a nih chuanin kei ai reng hniam chuanin min salute hmasa ngei ngei tur a ni. Kha kha min salute loin kal ta mai sela ka hau hrep thei a. Kha kha a dan pawn lama che a nih vang khanin marawh chu a dan chhungah chuan min salute zawh a, a duh chuanin min chibei thei a, a duh chuan min kuah thei a, duh chuan min titi pui thei a. Khatianga inhlauh leh inṭih kan tiang chu maw ang chi kha awm lem hran lo. Dan bawhchhia te hi an hrem dan hi a na em? Aw, ti leh ilangin keini kan hmuh phak a, Burma lama te kha chuanin hlap te kha an hlap deuh zawt zawt thin a maw, hnek te kha an hnek a. Khatianga kut thlak chi kha a theih loh hrim hrim keini US Army ah chuan inhrem dan hi paper zawng hian kan hrem ta a, chu chu a bik takin officer leh enlist inkarah maw. Marawh chu anmahni enlist zingah hi chuanin inhremna tangkai chi ti mai ang teh khi nana thu i lo awih lo ni chuan a kar khat chhung ek in sil ang tiang te maw a nih lo le ka hma hianin push up vawi zai ti ang tih ang chi te. Khatianga inhremna tangkai kan ti mai ang chu, ang chi kha chu awm ve tho a, kutthlak ang zawng leh inhlap ang zawng tiang kha chu awm lem hran lo. Umm. Rank kai tur hian nangni kha chu rawngbawltu dinhmun ang kha ni ta chep leng. A nia, a normal pangngai ti mai ang aw, sipai pangngai. Rank kai tur hian eng hi nge tul? Umm. Kan kan in ang deuh thluah te an an lohna chu officer leh enlist hian ang ta lo a maw? Keini officer ah chuanin rank kai tur hianin hemi kan pu te hianin kum tin hi kan hnathawh dan kha min en thla min rate kan ti ang chu min evaluate maw? Min evaluate ta khami evaluation ah khanin top block an tia a tha lutuk e a tha ve mai e a tha lo e tih ang khanin then hran kha awm ta chu chu tehkhin nana captain atanga major a promote tur hianin khami top block kha ka commander hnen atang tlangpui thun commander kha kum hnih zel an thlak ta maw commander kha Captain ka nih chhung hianin pali panga ka nei thei ta tihna a nih chu. Chumi te hnen atang a loh berah mi pathum khanin chhawp lawk min pek a ngai ta. Khami ka hmuh loh kha chuanin Major-a khan ka kai thei lo. Sipai tan reng duh mai la, Major-a promotion ka hmuh loh chuanin Captain kha kum sawm vel ka awm thei a, khami a zawh chuanin sipai atanga ban a ni mai. Chu chu ka duh a maw duh lo a maw promotion hmuh lo kha chuan ban kha ni ta. At least ah kha chuanin tlemin a danglam ve deuh a hemi ah E1, E2, E3 ti khan a awm chho ta thluah a. Hetah E9 chu chu E5 hi sergeant an ni ta maw? E5 atanga E6 chuanin E7 hi sergeant first class an nia, E8 hi first sergeant an nia. Hemi E7 thleng vel hi chu promotion kha a har em em lo. Training te khan va kal anga tichuanin tha taka hna an thawh a, an sipai an tan chhunga buaina eng vak an tawn loh kha chuan ti mai ang maw hremna neuh neuh an tawn loh kha chuanin khami thleng kha chu promotion kai chhoh a ni tlangpui mai. Kum 20 ah hian a lo berah chuanin sergeant first class te kha an ni ve thei a, tin keini officer lamah kum 20 ah chuan a lo berah lieutenant colonel a nih theih ta maw? Nichina PhD i zir lai khan Sipai nena inkungkaihna thilah khan tangkaina a tam em? PhD degree va sual chhuah takah chuan i sipai atana thil tangkaina awlsamna bik te a awm em? A awm tih ilangin keima personal skill ang deuhin maw hei PhD ah chuan intercultural studies kha ka zir ta a, intercultural study chu culture dang dang entia inbiak tawn theih dan tur nge a nih loh leh effective takin entin nge kan indawr tawn theih ang tih kha a ni ta maw. Business ho pawh hianin an zir nasa viau a, tun ang lai khawvelah chuanin eh tehkhin nana McDonald chuan Korea ah a business a va neih duh chuanin Korean culture kha a hriat ngei ngei a ngai a, an duh zawng te ngaihtuahna te zawng zawng a hriat loh kha chuanin a business kha hlawhtling thei dawn lo ne. Khatiang bawk khanin sipaiah chuanin ethnic leh culture hran hran kha kan awm ta, Muslim te an awm a, Hindu te, Buddhist te, chuan a hnam zawng pawhin ti mai ang maw, hnam hran hran awm kha kan ni ta. Avang khanin an ngaihtuah dan leh an duh dan leh khawvel an thlir dan leh an hmuh dan kha va hriat loh chuanin mahni duh dan ang khan kan va dawr mai a, ka kha effective ta lo a ni. Avangin ka zirna khanin mi biang han biakna pawh ni se, tin mi nena hnathawh dunna pawh ni se leh keima rank kai chhohna zel tur kawngah pawh ni se kha khanin tam tak min tanpui. Aw, a ni viau tak ang. Tin, hlawh chungchangah khan degree a san leh san loh awmzia a nei em? Tikhan nangmahni rengah zawk khan nge nia hlawh a sang leh sang lo deuh ang chi te kha awm ve ngei dawn a? Aw, a degree lam kha chuan in thu sawi lem lo, a rank a zir kha a ni deuh vek mai. Marawh chu degree a tangkaina kha chu promotion zel dah khanin a tangkai ta a tih thu kha a ni deuh ber mai. Okay. Tichuan, sipai tan lai khan tum ruhna pawimawh zia te kha chu khan han sawi vul chuk tawh i khawiah pawh ni se maw keimahni phak tawk te tein kan keimahni Mizo society zingah pawh kha tum ruhna khan awmzia a nei thui em sipai zingah hian? Nei teh meuh mai, tum ruhna hianin rilru leh taksa Thlarau ti mai ang maw? Zawnga tumruh hi a tul hle a, taksa zawng chuanin kan in fit a bakah thiante aia kan chak te a lo ngai ta a. Kei chu hei officer tam tak te chu kum 24 vel a rawn lut te an nia, captain an nih hianin kum 30 vel te khan nim ta mai a maw? Hnih sarih atanga 30 inkar vel an chak vang lai tak a ni. Khatih lai khanin kei chu kum 40 Tep pa thum sarih a lut kha ka nih avangin kum 40 bawr vel kha ka ni ta vangin an mahni level la chak ve kha ngai a, a nih loh pawhin an ni ai mah mah a chak kha ngai ta avang hian tumruh taka training na hemi fitness zawngah maw in training fe a ngai ve a, tin a rilru zawng pawhin keini chu hnam dang kan lo nih na te tin heti lamah kan kan len hnua kan sei len hnua ran thleng te kan ni vang hianin English pawh hian an mahni ang chiah a tawng theih lohna tam tak te kha a awm ta maw. Tin khatiang te te ah khanin a tumruh a ngai a, tumruh han tih chuanin inphah hniam ngaihna inphah hniam te Tichuanin teimakna kawngah anni aia teimak te chuanin huaisenna pawh anni aia huaisen te maw tin an buaina te keini chu rilru muang taka lo awm theih buai ve loh thiam te kha a ngai a, khati ang chi kha rilru zawng ni se tin a thlarau zawng chuanin ti mai ang Pathian nung chibei buktute kan nih hi i theihnghilh palh hi awl ve khawp a ti mai ang maw buaina lo thlen te mi ne mina min lo hmuhsit te min lo dah hniam te kan phu ve reng kan va hmuh loh chang te hianin kan thlarauna hi dah that a a mihring zawng taka beih chak ve na te kha a lo awm thin a khatiang hunah pawh khanin kan dihna inhriat a a Kristian a bik takin kan dihna atanga beih ve kha a ngai ti mai ang. Sipai in tan chhung khan hei bar te khin na ka rawn sawi lawk ang a, Burma sipai ka thianpa na sawi ka ka pate atanga i an ti a vek tawh a, sorkar a lu lam hian sipai bawk khat bawk khat hei bel khat ka tih na bel khat bawk te te pawh hian i Burma sipai hi ralthuam an nei tha ber an chak ber tih kha an rilru ah khan an tuh hneh tawh lutuk a ti. Chu chu ram dang hi an hlau chhe te lo e ti kha tiang sipai hi bel khat te te ho hian. Chutiang deuh chuan USA sipai te hian engtin nge in pu te hian in rilru ah khan an tuh ngheh dan ram dang hlau lo tura emaw USA sipai hi an chak ber a ni. Khatiang anga a chak ber a tha ber anga rilru a tuh nghehna hi an neih engtin nge i hriat dan i sawifiah thei dan? A a awm ve tho a, amaherawh chu a chapo zawng ni lo hianin number one ah chuanin kan ral thuam ti mai ang maw? Kan kan thil reng reng hi i rin kan rin chhan tur a ni. Khami kha i rin chhan lo chuan engmah hi tih ngam an lo teh khi nana thlawhna atangin lo lo dawp dawn ta la i parachute leh a i thil i bungrua neuh deuh maw? Ho kha i ring tlak lo a nih chuanin i dawp ngam dawn lo ni. Chutiang bawkin ral ramah ral ho zingah va kal la, i silai te, i awm phaw te, kha tih ang i gear ho zawng zawng kha i ring tlak lo a nih chuanin engmah i ti thei dawn lo a. Vangin khatiang ring rin tlak tura inhrilhna kha a awm ta a. Tichuanin a chu bakah keini America chu kan ral thuam hi a tha hrim hrim a, heng kan M16 te hi a ram dang chuanin special force chauh hian an hmang thei ta a maw? Khatiang khanin kan M6 M16 te a nih loh leh a kan silai dang reng reng te pawh hi kan ring kan ring tlak ta maw? A chutiang bawkin a a dan leh dun kawngah pawh hian ni se uniform kan hak danah te hian pawih taka hak te kan duh lo a, tin a fel lo taka hak te hi kan duh loh avang hianin khatiang khanin mahni inhmuh san deuh bikna midang aia kan felna bik leh kan thatna bik a inzirtirna kha chu a awm ve tho. Umm chuan hlauh loh deuh na riau hi a awm ve em ram dang? Aw ni e, a han ti ta mai ila teh khi nana America chu a sumpai zawng pawh ni se maw a ralthuam zawng pawh ni se i kan chak ber ti ila khawvelah hianin kan ka sawi sual in ka ring lo va maw teh khi nana China nen te han inbei dawn ta ila, China chu sipai pawn ngah zawk mai thei mahse vawi khat inbeih hlutah chuanin an lo chak deuh te pawh a ni thei a. Amaherawhchu America chu kum sawm vel pawh kha han inbei dawn ta ilangin hemi logistic support maw khati ang kha planning kha kan nei vek a vang hianin kan thei hrim hrim. Tichuanin hemi a maneuver kan ti ang chu maw, mi tlem te leh mi tlem te inbei kha kan ni lo a, a battalion, a brigade te la inbei te kha kan lo nih kha chuanin khatianga inbei theih dan tur training kha keini chu kan nei reng ta, khawvel ram dang hian an nei ve thei lo ka ti ang kha. Chu chu hriatthiam theih nana ral ram kan kal dawn hianin Afghan Afghanistan kan kal dawn a, kan kal a kan va awm dan tur, ral kan beih dan tur ang chiah hi California ah hianin kan va zir ta ni thla khat chhung. Chumi kan va zirna atan chuanin battalion pakhat hian million 15 kan vel kan hmang. Chu chu brigade ah chuanin battalion pasarih pariat te khan lo awm ta. Tichuanin ka sawi tum tak zawk a chu a sumpai kha a training mai mai atan pawh khan khati khawp khan kan nei a maw? Avang hianin khati ang training kha ram dang hianin an nei thei lo. Khang kha kan inrinchhanna leh kan huaisenna pawh a ni bawk. A ni tak chu a bengvar thlak hle mai. Englo sipai hei hei tunah Zofa te kan han awm khawm laih laih ta USA kan thleng kan tam a, Zofa te zingah pawhin kan awm nual tawh niin ka hria. Tichuan he sipai hi enge. Keini Mizo te tana a tangkai bikna leh a that bikna ang chi ah hian enge i recommend i nei em? Aw, teh meuh mai, sipai luh hianin sap tawng tak chuan opportunities maw hei keini tan chuan hamthatna hi a tam ma. High school zawh a hna kan va thawh hianin McDonald velah chuan thakhat ah sang thum pawh lo hlawh ta ila, sipai ah chuanin a hlawh tak chu sang zanga pawh ni mahse a belh bawm deuh deuh nen chuanin hetah sang thum sang li ang kha lo ni ta a. Tichuanin college zo a kan luh ngat phei kha chuanin officer khan a luh theih ta maw. Avang hianin officer lieutenant vel chuanin sang li sang sangli sanga vel atang lo tan mahse a belh bawm neuh neuh nen kha chuanin khitah khanin a ni ve thei bawk a. Chu chu a entirna mai mai a deployment ah te ral ramah te i kal a nih loh leh ram dangah te station a nih chuanin i chhung chhung leh kua te heti lamah an lo awm in chuan captain kan hlawh chu sang sanga leh kan experience a zirin a pung ve a kum a zir pin captain theuh theuh pawh hi a in ang ta lo a maw vang khanin sang ruk vel lo ti mai ang chuanin sang rukah khanin sarkarin a sipai in luah an luah sak che a sang leh zanga hnuai lam i duh duh in kha i luah thei ta te kina Belgium ah te chuan in tha deuh a khanin ka awm thei ta maw tichuanin heti lamah nupui fanau te lo nei ni chuanin housing allowance ka nupui fanau te tan khan an pek sak ang cheng a a hmun a zir khan a tamin a tlem ve a Maryland hi chu tlangpui tun sang hnih zanga vel nia maro chu San San Diego te LA ah te lo awm se chuanin sang thum te han thleng ta ni tiang khan i hlawh chungah khanin a khatiang deuh deuh kha a lo awm teuh a insure health insurance te kha thlawn deuh thaw te kha lo ni ta maw wangin han belbawm khawm kha chuanin sing khat deuh thaw kha a lo ni ta a lo ni ta mai ni tiang chuanin e a a tha viau a tin sipai lo ban pawh khanin in le lo leina kawngah ni se a loan loan VA loan kha lak theih ta a chuanin in i lei chuan down payment a ngai ve lo va chuan interest rate a lo hniam deuh bik bawk a chuanin i duh duh za million khat thleng pawh i duh chuanin in leina khan i puk thei chuanin business entrepreneurial an tia tehkhinana restaurant emaw a ni lo leh thil dawr ar vulhna pawh ni se maw khatiang i tih duh khanin pawisa kha interest rate hniam tak khanin i puk thei a ti ang chi kha a neuh neuh benefit hi awm teuh a tin sorkar hnai thawk duh nih chuanin i hemi hna apply hian a point te te kha awm ta point za keini sipai bang hi chu a tlangpui thuin point nga ni lo leh point sawm kha automatic khan min pe ta a chuvangin midang rawn apply ve te ai khanin kan competition kha a sang sa tihna nih chu. Ani chuan hei an va training a an rawn chhuak a kum li em mi a tlem berah tan tur tih te awm kha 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 ka hre chiang chiah lo a mi an hrilh thei em. Englo enlist ho hi kum li contract kha ni ta maw chuanin officer ho hi kum thum ania maro chu kan ban te te pawh ka bang ta a tul kha chuanin a tul dan apianga lak luh leh thei ani kha kha khami hun chung kha kum kum ruk nge kum riat nge ni ta in ka hria ka chiang chiah lo a khami bawr vel kha tunah kum li hnuai lo bang ni pawhin e hei kan mamawh che an tih kha chuanin an hnuk lut thei leh tho che nen. Aw duh duh hun an kan duh lo pawhin. Aw duh amaw duh lo amaw kha kha an hnuk lut leh thei che aw. Ani chuan chung ho chu lo hnuk lut lo ta se. Anih leh retire hunah khan entin nge i khatia lo bang vang vang a, keimahni pension kum an ti meng chu USA pension kum a lo thlen hunah khan kha sipai atanga puihna emaw nge hei pension hlawh kan tih ang chi kha sipai atang an dawng ve dawn em? Kum li ai ban chuanin i dawng lo pension marawh chu. Kei ka ban dan ang hi kum ruka ka bang ta mo. Medical medical pension kha om ta ni. Chuanin atlang puithun medical pension hi duty na a inhliam na awanga a medical khania te kinana weekend vela khoya mo ka lo va tei hoya motor in min lo suwa e inhliam ma sipai tang thei to lo chu ni ila chuanin khatiang kha a pension thei ta chuang lo a. Maro chu duty laya zinga exercise kan lak laya a inhliam ka ni awang khanin kha kha medical pension khamin siam sak ta ni. Chu chu pension pa ngai ang tho kha ania. Chu tiang chuanin e a kum kum som ni kha pension full pension ani ta mo. Kum som panga i service khan semi pension a thei a theia. Chumi ani lawa chumi ma i ban kha chuanin engbak pension a om lo. Medical te ni lo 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 kha chuanin. Amar chu an dam chung ti mai ang pension ma a an thil lei enga mo vela khan engkim kha tlo manga tlo tax pek kha ngai lo. Oh, a tax in lei te kha. A oh, keimahni sipai hmunah hianin PX kan tia, post exchange mo. Keimahni sipai dawra kan nei ani chuanin tax a awm lo. Tichuanin ram danga kan awm laia e thil kan nei an ran thon ani chuanin tax a awm lo ti ang chi kha a awm ve bawk a. Chuanin pension i lo hmu to to ani chuanin heta social security pension ti mai ang mo. Kum 62, kum 62 lo ni nuwa social security i don pawh khanin i la dong reng tho kha kha chu. Chuanin a awmzia chu nia sipai tang te mo tang le tur te pawn an hriat ve mai mai atara. Tuna kei chu kum ruk ka thaw hnuin ka lo medical in ka lo pension ta ne. Chuan tun hi sarkar hna ka thawk leh dawn a. Sarkar hna ka thawk khanin kum ruk ka tan tawh na kha sang thumin ka lei let le thei awangin kum sawm pal kum 14 sarkar ka thawk khanin kum 20 thawk ang ka lo ni chu. Chu chu sarkara kum sawm kum sawm kum 14 ka lo thawh chuanin kha pension kha ka nei leh thei bawk a. Chuan tuna ka pension nen, sarkara ka pension nen mo, chuanin social security tanpuina te la awm ngai ani chuanin kha nen khanin a kum 62 ni chuanin pension kha pathum a check pathum vela dawm thei ti na ani chu lo bera mo. um um awmzia nei hle mai mo chu tiang chuan. Ten hei ram dang danga te in vakala kha chu han ni ta se. Tuna South Korea te, Thailand te khan USA hen sipai da teuh ti ania. Ani chuan khan tianga tang ho kha i USA rama helaya om levelin an en thovem sarkar pui hian entinge eng en rel bol dan zong zong kha benefit thil zong zong vekem? Oh, enkol abaka benefit a thama ma zo kha tiang arab dang om ta chuan mo ni chin ka soi am lo khanin kei po Europe ka va om ta ka om chunga ka benefit kha US ka om ayen a thazok in te min lo saka in nupui fanau nei ta chuan hetila ma nupui fanau i hnu chia ani phei chuan in housing allowance kha an pe ta ni a sang telin mo thatin kha tiang khanin sarkar hianin aduat ma ma zo. Amaro chu heng Korea te, Japan na va om te le Philippines a om tiang te chu tem chon khwa har hei home comfort kan tem chumo heti lama US a convenience ang kha a om ve chi alo wang hianin in lam ngai chang te chu a om ve thawa ti lawa chuanin a sarkar in aduat zawng a chan aduat fe zawk ka tiang chu. Oh, chu chu e ka hria thiam lo chu tuna chu kha e jipa te kala chu te mun dang dang kala ni. Ma se kha kha chu ral do tura hrim hrim kal ngei ni. Oh oh oh. Ni hei ral ram kha om ta hrim hrim ani lo le peacekeeping an ti ral va do kher lo pen deployment an ti ta mo. Kan base atang khanin deployment a kan kan kal ti na ni chu te kina na Korea te, Italy te mo, a Belgium te, Germany te base kha kan nei ta ni. Base a chuanin kan bungruwa engkim. Tin sipai pawh sipai chi hran hran i ti mai ang maw Marine te Army te kha kan awm ta tin keimahni Army ah pawh Aviation te a ni lo leh Infantry ho te khatiang khan chi hran hran kha kan awm ta. Kha kha kan base kan in ang kha nia khat atang khanin ral ramah kan va kal leh tho. Hrethiam tawh i chu chu ni Korea i awm pawh khanin tehkhin ah Korea kha i home base ania South Korea atang khan North Korea lo han kal ta la North Korea kal kha chu deployment ang ani chu chu thlaruk atang thla 12 chhung tiang te kha a kal thei a. Oh beng va tlak hle mai. Awle khati zawng kha tun tuma kan rawn inkawm theih chu a ni. Thlir tu zawng zawng ten inhlawk tlan pui ngei kan beisei.